an thenom da chuan do dan soi ni tian khui chuak ton ta chu de lai chu mes to thana chuan David am hing po chu han lam khoya hepa hi in chung ko mi le sa ni tel ve mo a han ti ta ka chuan mi dang ho po chuan pi mi lo ka de hian do dan soi ni chu wang chuan thu dik lo de wan soya hang report to ten hena hian dik lo tak takin thelan soi ni hi tin an chua chal talwai loi maya min nei la chu te du du lo chen chu thil dik lo to pani tin an soi che talwai loi mai ni Mr. Wi thana po chu kan tong chuak velia pi mi lo thil pakhat kha ka ui kha ian kol thole ni ni se to tuna hian kamera ma hian han soi thele ian kol dan dik tak kha ka ui chunga khanen thil nge thling ta han soi thele a han tia kha ui chung chang khamo tia soi han tum lai chuan Mr. Wi thana chuna phone chu kan phok chuak le a ui thalak chu han en tik le alo en kol dan dik lo zia te chu a han tak lang le ta chuta zat chuan midang ho po chuan an dem na sate em maya Mr. Wi thana po chuan han soi fi zera thlathum vel chung ka hna wangin jin bo nga ya chumi chunga ke in lo en kol turin ani hi ka khoya ke in ba ka uite en kol ngai boka ma sek lo le le me chuan he ting hian thi trap pin oma a hun taka le lo phelon chung ka ui hi thi hialang tin a soi ne chuan nurse tena an soi dan te ui doctor kana an soi dan zong zong te chu han report a chu mai ni levin heng a thanom khoveng mi de hian Mr. Wi thana chu pon lam mi mo tin an lo pom lo thu te chu han soi chuak ta chu ta ze chuan Mr. Wi than kan lo fresh chuan ani me te hem lo bom le de lo male poi kan ti hle mai tin thu pha chu an han choi vela me te mi lak lo tak men ni hi ui po enkol thai thei lo chuan me khring pon enkol tha thiam lawang tin chu ta report ta ho chuan ani chuan kapu nang hi he in nei tu thak ba ni khanin soya enge sei du te nei hem tin Mr. Ma ka chu zona an zol ve ta ni Mr. Ma ka chuan ole tuna khan engkim in mu vek to Mr. Wi thana hian a in hi kan hena hian min zoka ti chuan ka lo lei sakta chuan tuna tan khui chuan he in nei tu chu danang tak chuan ke ma khani ta ni chu wang chuan ka in ani angin lai mi khang te lo hi ka kham ti don lo ni a han ti ya ma se lu ka sa chuan Mr. Ma ka chu han chu chal ve he pa che dan he dik mi lo nia ni jana khani na gon lu ta in chung khoi bung khwa te gon nam thlum rom maya heti ang mi khing hi than om ta nin du don em ni a tin a gon se ya chu ta le Mr. Ma ka chuan ID card pakhat chu a gon tho chuak ta ngon de win he en ro mi pa ngai sat ya mai mai ka ni lawa company lian taka na thok ka ni chuan ang ni ho hi ni sual gwalin ni zo ka ni hi report ho ma thil dik lo tak takin ke hi mi sul ho tu pa ka ni ti ten ka chung chang lo soi ni ma heti nga ka chung chang dik do ta kain se min ti mol pho hi nang ni ho hi defamation case ka file anga min po min chet man he zera in tang thesin an ti ya chutia anin nial do lai lai chuan Mr. Wi thana chuna phone chu kan tak lang le hetia in biak na zong zong hi thu nei tu te alo ngai thak ti ko vek ani tuna khan an thu se zong zong khain khuyanga dan lova hei nang khu sok dan te koi chung an thil ti dan zong zong te heng mi te hian khrem man phu ni chu wang chuan ma in lak to chu lo lang chu ati ta mai chu vele bi mi da chu amma chu na kon thun thita ni lo Mr. Wi than kan chunga hen khong an lan tiu te kan lo thiam lo ni chuan kha ui chung chang kha ka lo en kol dik tok lova pui ka ti hle mai ka tum lok sa ni mi lo nia ni tin cho te chu ka pe via kha tian thil kha chunga thlengang ti ka lo ngai to mi lo khongai takin kan na hi min ban lul suang je ani lo chuan ting ya chung ko ka chomang tin lo ngen ta ngoi ngoi maya ma se chung lai mi te ho chuan an lo ei lo to khop maya a thu se chung tan vok man lo ngai lo ma se pi mi ro chuan be dong lo chuan in an chung ka tan chuan ala ngen chin zum je la helai hmula kan om lo chung khoyang kan om chuan ang ni tin midang ho po chu han signala Sophia engam tak si ve de chu tin han se ya Sophia chu zoi mon chu la kan tong choka kanu hi a hrisel lo khop maya lunglam natna ne ya au patron to bok nen chu wang chun ha thak tak hi thok thei dawa hetiang na hi a thok threina zan khuwa in rim takin na thok thrin boka ni zana po khan ka muto nuwa chuwa ta nuwa thom te ka lo huya ang po ni se kan thil ti hi dik lo ti chu ka huya ma se khongai takin kan chunga hian in zang na lam ti gola ka du khop mai tin kan sei ve ta ni pe mi la ka chon i than a se khe khriam ko upatwa chu wang chuan
mun danga hanom le to chuan enting e niang ka fa tala hian na an nei box silowa tuna kan hanai chun le zel hi min ti top sakani chuan enting e kan chung ko hi kan din chota kang le an tia chuta le report ho chuan Mr. Ethan Mr. Mark an din mun hi ngai tu sakin nen hi khat chun chu heng mi te ho hi anin rem siam theina tu hun anin siam rem theina tu hun thain pe de thei ngem tin an lo ngen ve a Lucas po chuan thei to pin ni kanu hi upatho sia adin ma thobok si lawa nangni chu mi khrisel tha tak me de din mun tha tak tak ding in an choka chu wang chuan kanu din mun chetak hi khongai nei lan ti don lovem ni tin an lo ngena chu ta le I thana le Mr. Mark chu an hanin signal zawa I thana chuan ole thae nitlem te chung chu hun kam pe theng chu ma se thil pani in pomanga yang adita amma sabeka chuan mochi kawi te en kolna ain sian so zong kha nangni ho hian in ti na thani wangin in rol vekanga yang e hi in rol vekanga chuan apan hina chuan Mr. Mark hi he in nei tu dik tak ani to wangin he in hi ama ming ngei na omani ti hi in pomanga nga chu mai ni rovin he ina inom zel dan tu le eng tianga kai nge hun in nei ti zong chu ama ku tha hian thutluk na om do na chuan in om chung pon a thlonin om ti don chu nge poisa chak zon chu ti chu ama thu thu ni ga se a han tia chuta le Mr. Mark po chu an ton sok ve ta ole in buana zong kha ka han khatwa chu ba chu misual tu ko tak mai kan ni bik lawa hun gai lo te chung chu he ina hin nom theinga ma se hi ka ina ni awangin thunai na zong ka kuta omani ti hreula ka thu soi pengin som zera nga yang a han tia chu ta le pi mi lo chu kan tho chu ka enting e niang poisa kan ol to zong kha tuna poisa pu kan nei bok si lawa enting e kan ti ta kang I than nang le chu sum le pai tam tak nei sai nia eni chu poisa pu kan nei ro hi enting kan tiang tin an lo soi ta ma se I than chuan poisa kan nei ro ve a poisa nei ro wangin thil ti sul khak kan en lemai ton tin em nia a han ti chuan heng la ya midang lo om ve te hian nang ni ho thian do tin soya thil dik lo tak hin tia chuan a ui in ti thitra boka a en kol na man de chin tum ve bokang chu male anga tinga chu tiang chuan in lo la soya an tia nie nang mani ho hi an hot chuak nga lo zewa lom hle zok tu kan nia sin tin an lo sei bokani chuan helaya Lucasian ngoi teu kha ui kha ke mani wanga dam lo pon hiang lo me thesin ama dam lo vek mhrim te po ani me theya an lo tia an lo in sei thiam ve ria ma se an pui Sophia chuan a pasal chu han pot wata du tak kha tiang khan sei to su mi ten min en ringa chu wang chuan nakin dewa chinfel dan du gang he tu don nia tuna tan khri chuan ngoi thae an lo ti ni chu ta Mr. Mark chuan ole tong kam chuan eng ma kan sei fel thei don lovin ka khatlat chu wang chuan jia kha kan da te po nga yang poisa hin nei mo nei ro mo he ina in om man te po hi in pek ve ngai do na Mr. Ethan ui en kol na man in pek mai ba ka he ina in om to na man zong poisa in pek ngai do na ni chu mi jun ti thei ni chuan kan kha thiam chunga ma se chu mi jun ti thei ro ni chuan kan du hun hun dan ni kan kon thlau na lam thei ni tin khale agreement chu le tim paper ha kan pe a chu ta chuan an mi kan sign ngai don ta ni Sophie chuan a pasal chu han signal zawa Lucas chuan tuilo zet chuan paper chu han la han sign a ti chuan Mr. Mark te po chuan an han sign ta ore tuna hian kan zawa in khia pui tu po khan tama agreement chu kan sign fel da thlap mai le chuan hun kal to chu hun kal to ni se na tu ka kon le don nia kam boina chu ti khan voina tan chuan tok phot ko se a han tia Mr. Ethan po chuan ni thalom tin le mai tum ta ni ma sen let ma do chuan thenom khaweng ho chuan Mr. Ethan loading lokte poi kan ti hle mai kan thiam lo leo ani an tia chuan ui te dam lo po chu ho iwa kan tiangu a ui dam lo te po chu tin Mr. Ethan te chu an zui ve ta vek mai ni de chuan pe mi lo te chung ko po chu in chung lo ma chuan let dial maya zak tak mai chuan an let ta vat maya an chan ne ko a tha ta vak lo ni in chung chu lo langa ro wan han rel ve do lai maya Mr. David chuan thiampa kan seta vek ani hi poisa kan nei bok silo wen tinga kan ti don an tia Lucas chuan lungai ma ta chu
thấy to pin na kan thok venga poisa te chu kan nei thei em mang an tia poisa an nei thei dan tur an lo sei vel me ka ni David la chuan hei ke headphone te ka camera man to tak te hen thei in ti cheve ka ne lo san chuan hei kan falanga poisa nga ma za chu kan nei thei tu ka ni ya tin alo soya Lucas chuan David enga tinge chu jang zong chun i kan sui le thina hak sa kan tok tlang ve ka ni hi an ti chuan David chu lungoi lo ni lo ve helai muna tu ka min som lai khan kha mi story thana ha nang mani ti boy tu cheu ni ni soya anei tu dik tak tin se ngai lo kha nang ni ho he min bu mani chu wang chuan he tiang din muna ka din na chan hi nang mani he moi phur ve nei ti ten a kan soya bimi lo chuan David kha tiang zong sei lo khan he ha sat nei kan zawai hian ima chan tlang zok tiang u an ti ya teu lo mai in boy na he ka tel ve don lo nang mani wang hian poisa lo ngai hi ka thok chuak veng mo ka hol pui veng cheu mo tin Mr. Lucas chu han thama an hanin tham do nok nok maya Lucas chuan ole a thai tin kha i poisa chan man jong song i thil chet man po a poisa lo pele tang che tin an in pele ta ni a thai ka chuak don tin David chu chuak mai han tu ma khoi nge kali tu ma han ti chuan he in hi in pon ni bo khek lo he lai hen om po kom pe do bo khek lo chu wang chuan nang ni hi ka mu to lo chu tin pon la ma chuan a chho san ta ne chu tia chota no chuan Sophie chuan he chung kwa ka kon loi do tang hian nun nuam takin kala nu ngai lo tin chulai mun tang chun ni po chu kal ta de maya Sophia lo ding te anti chu ta le Lucas chuan heng thil zong zong hi i than le Mr. Mark a thiam lo vek kha ni tin alung oi lo view maya onle rum kha chu Lucas chu pon la ma chuan an vak chuaka thil te han lei vela in lama kon home ka chutia in lama kon home chu thenum khoweng chuan lo muin heu nang ni hi mi ina khai ni rom ni enting he mo zak lo ta ka khatiang kholaya in la len ngam zok chu le tin an kon tong khoma Lucas chuan chu no mai chu tin alung oi lo khop maya chu ta le mi than kha tho chu chula ya chuan an lo tei do so maya rong bok ni om ta tak mai te chuan lo thiak do so mai Mr. Mark a po chu alo ding reng maya inge niom zia en thil ngin ti dona an ti chuan en thil nge ka ti vak chuanang ka in nei so ka chei thadon ani cho ka in nei so tiang song ka dang don henem na kong kon hoi thadon ani hi an ti ya chu ta le rang takin in chung lama chuan Mr. Lucas chu an lut hala in chunga chun na thokho chu an lo om deuh so to mai chu ta le bi mi lo chuan inge ni thilom zia an ti ya Mr. Mark chuan he in hi ka chei thovek dona in du ni chun ti khan in lo om theinga lo om no ro ma se voina chang chun da kho an lo kalanga eng ma se sel the in nei lawang an ti chuan kanu in thi kan ti ta gang an lo ti ya pi mi lo po chuan ti vak nei na a khalo ni Mr. Mark la chuan helai mun tong hianin kan hoi thong don ne o la kong te hi lui to eng ki mi kan thak vek angai nia ti hin ti to chu hang chu han khol kol vela e ti la hin pi mi lo chuan fa pa chu lo hau enga tinge tian diu kan te lo le ya a to te lul nen an ti chuan kanu Sophie khana e chak lu tuwa a se kan box ya chu wang chuan ai tang ka lo le ta ni hi an ti ya chu tia an han sei zo che chu an pia chun na chun thok tran ta bang rong te chuan han not khoka beng cheng te em maya a ke ta kan ngom mai en tinge kan ti ta kang beng cheng lu tuk en tinge ding te chung kan om thei nga ti in lu tok teu in beng cheng lu tuk an lo ti ya Mr. Mark chuan pimi la ka sei to kha he in hi kan siam thadona a kong kan hoi thovek dona anei tu kan yangin ka du dan dan ka ti theirom in du chon ti khan lo omula ma se kan na thoi chu ro ti boi chuang chu in du ro ni chon hotel a lo vo mula ni mai lom an ti ya ma se om na tu mun dang an nei tak si lo wang chuan anom lui kham chu angai ta ni ole nikina chuan chuat te po chun han not khoka a khu ta rom maya pimi lo po chu in chung tong chuna kan chuka beng chenga til tuk chu zam po mu hil le thelo a fa pa chu han phone a khoi nga man om bo ti le han ti chuan hei kanu kan chuak lo kan ti khoi ngin chu hei beng cheng tu ka mut po ka mu thelo lo howat teu hei hi kan ti to pangai ni he tiang te hi chu enting aniang in an siam tha po ni lo in hi an vo chedon ni ngong da no mo le han ti ya a fa te ho chu ang ta ka lo ho to kan ti ya ma se fa te ho chuan kanu lo tu ve kham pham ko tin an lo khen ani alungoi lo khop maya ti thei vak nei box si lo ni hati lai hian
Lucas cho office lama valeng ta hey nang ni ho hian in nine thok lo ning ka khia kanina son ha thok khon lo kala zinga to zan thlengin mut po mut thei dawa hadam takin kanina ho kanam thei dawa in thil tira hi dik lo top mai han tia Mr. Lucas e kha in chung chang khamo Mr. Ma ka in khan dom ni kha engkim an se fel vek to kha an in kha siam thatan du wangin permission pon kon dil thap towa chu wang chuan nan thok du ni chuan an thok ve mai ang chu an thenom kho ve nai vai te pon phalna an pe vek towa zana ni mo chuna ni mo an tu hu na nan thok ve mai ang chu chu kam buen an to lo ve a han tia ma se Lucas chuan in kha thiam lo ni kha an beng cheng le tuka in thi kan mut ve nga an tia o chu tianga beng cheng in ti ni de chuan pon la malo wa chhuak ko la ni mai lom nan tholo hun en le mai nga tin an lo changa ma se Lucas chu athina rim khop mai chu tiang ngo ni lo ka ri po don chu nang ni ho hin in 19 lo le ni tim pon la ma chuan an chuak zuya ma se ti wak thei an nei si lo ni in la ma chuan pi mi lo de chu an lo om ve frama beng cheng an ti khop maya atila hen Sophia chuan durin chu ti takin alo eya pi mi lo ro chuan chu po chu a e hle thei do a fa pa chu kon hoin inge chanchin report nge ni ya an tia an su dan chun phalnan lo vek tua an du hun han thok ten ti tlat ti wak thei kan nei lo beng cheng in ti ni chuan in pon la malo chukula nan tholo hun le me ho min ti rom an tia chu tiang chuan in tinge mo min chan thei zok le ni leng zan khoin nan thok se in tinge kan tiang an tia ti dan tak puka kha to bik lo tin an be dong vio mai ni ole mun pakhata hian ka moi tak hilo tlana chu mo to chon tong chuan Mr. Ma ka chon chuaka ti chuan mo to ka chuan Mr. I thana po kha alo oma thiampa kanin ram se mun chu tiang chun ni ko se ni dang kanin mula don nia tin an kal santani heti lai hian pimi lo ha kong kala mo to chunga chuan Mr. I thana mu chuan Mr. I thana ni Mr. I than khoi takin enga mo tak to se pui thei cheng em an tia ma se Mr. I thana chuan at last chu apa atlan san ta te mai ni lo ding te an ti po chuan atlan ta dei mai ya ole in lama chuan Mr. I thana chuan ui te chu lo boi pui le ya phone na chuan Mr. Ma ka khan message lo thona in me le ti ko po he ka chei thwa zela kalom hle mai man takin me le ti ka kalome alo ti ke po ko buena min chin fel sa wang kalome tin a han hoi ko la ka in thau chu nuam to boka thenom te pon fel to boka khatiang buena kha chu ko tok to em lo wang chu mo kanu le pa te to lo ma se ka ui te hian min om puya lim takin kanun chu ka mang thayang tin lo ni do vak mai ni ole to kha chu pimi lo chu in chung tong chu lo chuka thom chu lo re ta dap mai thom om to mi lo Lucas Sophia local teu thoming ma om to lo nan thok tong to lo niang tin alo lim khop maya a fa te po chun kon chu khal a to pu to ba chuan nan thok zo to ni mo hadam takin kan om ve thedon ta avan lobam takem kun rei tak chung kan tuak dowa kan tuak chuak ve don tangi nge nei hi an lo tia ma sen mo nu Sophia chuan mun dang om na kan zun me ngai ka khia ani lo chuna kin lo ka boina kan tok le ngen ti chuan Lucas chuan teu lo mai nalai huna om tu han thei top kan chua na sa takin kan tuak dowa kan om tlang nge tu ani tu ma min na chuak tu ani lo an ti zo che chu Mr. Ma ka chu a kon lu ta in chung chu moi hle mai an thok thovia ve av thok khatna tan chung kan du tok photanga ma se a thadok lo ni chung kan kon chun chom liang enge anin ti le moi in ti em a han ti vela ole chun chom che episode le kan kon tianga lo chu hun lo chang ula kan kon ti chuak e ba don yo